Awle, tun tum kan video ah chuanin YONO SBI hmanga India rama Social Security Scheme kan neih te kan bih chiang dawn a ni. A hmasa berin kan log in anga. Chuanin hetah hianin a chung rin pathumah hian kan kal ang a, tah hian service request ah hian kan kal leng a, hemi screen ah hian a hnuai berah hian government scheme tih hetah government schemes tih lo awm a tah hian kan kal leh dawn a ni. Tun tumah hianin PMJJBY leh PMSBY te kan thlur bing ang a, heng Atal Pension te SSA kan tih Girl Child account ang chi te kha a awm bawk a ni tih kha kan hre dawn nia. A hmasa berin PMJJBY hi kan en ang a, PMJJBY hi a benefit chu two lakh life cover a ni a, eligibility hi kum 18 leh kum 50 inkar te tan in enroll theih a ni a, chuan a premium hi Cheng 330 a nia. Cheng 330 hi thla tin ni loin kum khatah vawi khat chauh a incut, account atangin a incut dawn a ni. Hei hi a he PMJJBY hi a tha em em a, a chhan chu in enroll dawn hianin medical certificate tih vel te a ngai ve lem lo a, bakah natural death and unnatural death te a huam vek avangin kan thih tawh phawt chuanin he a benefit a sum assured tul a khi kan claim thei a ni tih kha kan hriat kan hre dawn nia. Chuanin kan sawi tawh ang khan kum 18 leh kum 50 inkar te tan ih in enroll thei a nia. Kan in enroll atanga ni 45 hnuah a scheme hi policy activate chiah a a claim thei chiah tihna a nih chu. Chuvangin he scheme tha tak hi umm cheng 330 a kum khat lek kum khat chhunga cheng 330 lek a tih theih a nih vangin account nei tawh phawt chuanin heng te hi kan avail a kan in enroll vek kha a tha hle in ka hria a. Chuanin hello zawk PMSBY zawk hi kan en leh a PMSBY hi a benefit hi nuai hnih tho a ni a eligibility hi kum 18 atang kum 70 inkar tan tih theih a ni a a premium hi kum khat ah vawi khat cheng 12 a incut dawn a ni hei pawh hi account nei tawh zawng zawng tan tih theih a ni a in enroll dawnin medical certificate a ngai lo a. In enroll tawp thei ania mahni pawn tih thei ania chu bakah kan thiam lo nih pawn bengah han zawh fian tih mai theih a ni a chuanin hemi hi hemi hi thung erawh chu accidental insurance ang deuh accidental cover a ni a accidental death chuvangin natural death ho kha a huam ve lo thung a ni awle hemi kan ti duh nih chuan hetah apply ah hian a kal tawp thei a I agree tih hi kan hmet ang a online sbi dot com site ah min hruai luh dawn a tah hianin online sbi dot com ah kan internet banking credential hmang khan kan log in ang a internet banking kan tih hian kan annual username leh password te nen khan a in a in ang vek a ni tih kha kan hre dawn nia log in ah kan kal ang a tah hianin username leh password leh helai a captcha te hi kan chhu lut dawn a ni. Kan chhu lut a, kan chhu lut zawh tah hianin log in a kan OTP kan chhu lut leh ang OTP kan hmet leh dawn a ni. OTP kha kan en ang a. Kan submit a tikhanin tuna social security scheme kan va tih duh chuan hetah chung rin pathumah bawk hian kan kal ang a chung rin pathumah bawk kan kal a hetah hianin e-service hi kan hmu em aw e-tax tih hnuaiah hian e-service tih a awm a e-service ah hian kan kal ang a chuan tah hianin. Hetah hnuaiah hian Social Security Scheme, PMJJBY, PMSBY, APY tih lo mi tah hian kan lut ang a, tihian kan va click ang a, chuanin heta tang hian apply atang hian a kal mai theih dawn a, mahse tun hum tunah hian kan video siam hun hian a zir lo a, this facility is available only between a ti a, zing dar riat atanga. Zan dar riat inkar thleng chauh a tlo tih thei a ni hi. Heta tang hian mahniin apply tawh mai thei tur a ni. Awle, khati tun tuma kan video hi a kal hmang inhrilhhriatna chauh tak tak a nih vangin ih detail takin kan sawi hman lem lo a. Chuvangin heng scheme tha tak tak te hi account kan nei ve a nih chuanin ih kan tih tel kha a pawimawh hle in ka hria. Kan lo boral emaw a nih pawn tiang khanin kan kalsan tak te tan khanin ih lukhawng a awm ve a khatiang kha ih kan thi mawl tawp dawn lo tihna a nih ber chu. Awle kan video te min lo like a min lo subscribe sak a eh min lo share sak turin viewer te ka sawm cheu a tangkai taka kan hman theuh kha eh kan duhthusam a ni tih kha min lo hriatpui dawn nia. Awle.